Pyramid lian tak lunga tanga siam kuang danglam tak le hieroglyphics mga milem ker hrilhhaitu thilo te hi manlai Egypt tiro puitu te zinga minin ngai ven anla hlo renga ni hi manlai Egypt mi te kha mihring te history a chuan ngai ven hlo ber pol ni in tun thleng point an thil hlui an hmuhchhuah te hi enge an ni CHRISTOPA zolo ala tam hle a kha tokin researcher te chuan pharaoh hun lai thil hlui lai chuak le in an ro rel dan tele an lal te in thla chhon dan tam tak kan hriat thei pha mai baka hun kal to thil thleng tam tak kan hriat thei pha bokani chung mai baka kum tam tak kalta a Egypt ram om dan kha suang to dan min nei thiam tir theini documents tele an thil hlui engmazat mu chuak to maila historian le researcher ta chuan kan suang to thiam bak ai tam manlai Egypt te thuruk le an sul nu mak tak tak an la lai chhuah bel zelani voinia chuan chung an thil lai chhuah le hmuhchhuah researcher te meuh pawh ti hrilhhaitu kan soidona an sul nu then khat chu hrilhhaitu hlei theilo te ni in then khat te phei chu hrilhhaitu ngaina an om mi lo ni thil mak ni kum khuwa to tur te pon oma ole pengkwal du lovin tun tuma chuan manlai Egypt thilan hmuhchhuah scientist te meuh pawh ti bang bo tu chu kan soidona ni kan soitan main an noya hian movie recap channel thar kan siam aling kana khongai takin he channel hi milo subscribe sak turin ka han ngen ma sadu chone tichun video kan entran main khongai like le share comment le subscribe lama khan tran milo lak pui thei chona lo mom ngotang tin he tiang lam video hi mu nom min ti song ani chuan comment lama khan lo soi ula intan lo chop chhuah zel kan tum don ya Giza pyramid hi khovela pyramid an hmuhchhuah to zinga chuan alian ber pol ngai ni a he pyramid hi kumsang li le zanga chuang ding to ma se a chunga hian scientist ten an chui chhuah tur thil mak tak tak in phum ala om treu maya he pyramid hi an sak zo hlem chuan a san lam chu mi tar za som li le paruk ni in pharaoh ki pose a hriat rangna na sakhani amero chu hun local zela le siklesa in thlak danglam wang te in Pyramid of Giza po hianin nasa takin ani na ahlo thenta pyramid hianin atira asan zong diktak chu metariat vel chan to in hei hi achan bulpui bersu helai che vela thlipui na satak kumtam tak atur wang le sikle sain lumdet wang ni in an ngai ne scientist an kum engmoza pyramid hi anzir chian nuwa an thria tur ang te chu anzir zo to anga anin ngaya amaro chu kumsang ni le som pasari khan an thin ti phurang zoi zoi thei tur thil an hmuhchhuak thar le tatlat mai khang kumkal ta chung zong khan thil poi mode hmu kan an lo nei reng chu lo ni in santi sa chuan pyramid chunga chuan pindan pakhat engata na man nge ti hriat lo hmuhchhuakin an chu dana chuan chu pindan chu lungmak ta duai thum manga siam ni in lung pakhat ri zong hi keji za vel bor ania great gallery an ti chung chi om ni in metar som thuma thu kani Epindan ruk hmuhchhuahnan hian tunlai technology changkang zok manin khati hun laia pyramid zirchianna an nei hun laia khol an man ai chuan a changkang fe to zokani Epindan ruk chungan document lai hian mithiam te chuan pyramid chungchang zirchiannan subatomic particles an manga pyramid chunga pinan ruk hmuhchhuah ani thu chu railo te adar ngal thuani amero chu researcher ta chuanin kum engmazat pyramid le a che vel hi zir chiang ma se he pindan ni engata na man nge ti ngai dan pon soi thiam lawa engwangin nge he pindan manang polang si lo hi pyramid chunga po alai li lai taka hian sak ani na chan omang reng hi an hra chuak thelo ni hun le kum te hi liam le deu se he pindan ni na dik tak hi hriat chuin ala om ma na Mase tuna ro chuan he pindan mak tak mai Giza hmuna pyramid chunga om hi thil mak chui chhuah theilo alani ta reng ani hi thlan lung chunga tui mak tak mai chu Egyptian thil hlui an hmuhchhuah te hi tute pawh hian achin chiat tlak kan ti deuh vek ka ringa chung zinga chuan manlai Egypt kholui lung thlan sarcophagi an hmuhchhuah hi apui moin mi ta ngai ven pawh a hlo hle ni heng thlan chin chiana grave markers te hian in khati hun laia an ram nam zerang kha an hriat theina nasa takin min puini heng thlan lunga tangin kan hmu thei chu malai Egypt mi te khani mi thi ruang song boldan an ngai poimo zia le
thi nu pialam khovel an ngai poimo ziana satakin kan hre theini man deuh khan Egypta man lai kuang lai chuakin researcher te chuanin he kuang hianin khati hun laia mithi an phum dan tlang lon ber engmo chen chu a hril fia thei an beisia chuti rolin researcher then khatero chuan he kuanga hian Alexander Ropuya ruang bauta kha a om beisaina lian tak an nei bok ani amero chu mithiam ten kuang chu a phumna atanga an lak son chuan an lo beiseng thil ani lo top ti an hmuhchhuah thuaya kuang chu an hon chuan thil rap le tenom de hmuhchhuakin an beisele suang tu haulo thil alo tlat mai ni kuang chunga chuan an beise ruk Alexander Ropuya ru ro lo oma hnekin chu kuang te ro te ha chuan mi pathum chep takazal ti hriat rangrang ru ro an hmuhchhuah ta tlat mai chu changalani lo chu kuang chu uluk taka charani lo ti a hriat theya ani lo point kumsang tam tak lei hnuaya om to wangin an charna chu a cheto po ani thei tho bokani chu ti angai dan an nei na chan chu kuang chunga chuan thil tui ril mak deuh mai enge ni an hrian lo atlin trau wangani researcher then khat chuan kuang chunga tui sen om chu tumreng wanga kuang chunga da ni nan ngaya ma se hei atak tak ani em ti ro hrechiang tu ma anom lo ne kuang chunga tuitling hi arim chhel le na chungin tual chung mi then khat te chuan in he tui hi an mi mal thila ta na sampul lak an dhuni ome enga tan tak chuan man tuwang mo masela researcher ta chuan an du na chu an ti puitlin saklo chiang khop mai anu rei lo te researcher ta chuan in kuang chunga tui om chu tumreng wanga da ni lovin tui chia kumtam tak kuang chunga lo rel ru ni ti an hmuhchhuah ta ni mithiam te chuan in he kuanga ru ro om hi tu ru ro nge ti an tha chuak theilowa ma se heng ru ro te hi pasal tharu ro ani ngen ringa achan chu luwa hian thalaka na ni om tak nu ma an hmu wanga ne pyramid zir chiana nei hi thil dang ngai to chuan thil har sa ani hran lawa entinan giza pyramid ro puyang te po hi nie pyramid mun then khat chu mishing ta kal theilo na mun te ani awangin a boi thlak lai te chu om ve na meu mai ma se technology mangin azir chian theilo tinai ro ani lo ni amero chu khopui pumpui an tirnan Heraklion khopui ale konopas khopui ataka mutur om to silo zir chiana nei chu thil hau takle har sa takani heng khopui pani te hi manlai chuan Egypt khopui poimo taktani in an ram then omatanga an momo an chok lu na meran rina ma se hun lo kala zela chung khopui pani ta chu tlu chia in zangai na nei lo tui pui chuan in a khopumin adol zotani heng khopui pani te tang hian an thil hlui engmasat mu chuan in chungan man ruwa artifacts an hmuhchhuah mang chuan khang hun laia an khosak dan ngai ruat thiam na min nei tir theini en tirnan tuichung lut thiam le ton hriat nga deuh deuh rual khat chu tuichunga chuan lutin tuichung thuk tak munga temple ro puizet chhebang la om chu an document thei hlo maya temple chunga chuan leibel ceramic satanga siam man ro engmosat an hmuhchhuah mai baka khang hun laia an poisa thir man thin dar tangkarua engmosat an hmuhchhuak bokani heng dar tangkarua hlut na hi tunang laia poisa le thil hlut na manga te chuan a hlut na chu asang viau ta veang le mase chu ai chuan archaeologist ten information an hmuhchhuah thar hi ala hlusok ngeang archaeologist te chuan in reilo te ang khopui chu an lo rin ain alian fe zo kani ti an thra chuak thuaya research an nei chun zom sel ta ka chuan man ruwa artifacts rang rang hmuhchhuah bel zelin alandan angain a khopui chu engmo zatin a lian dei zo kani ti an thil hmuhchhuah chuan in a fin fiani researcher te chuan konopas khopui po zir chian na in he khopui hi alandan angain alian fe zo kani ti an hmuhchhuah mai baka tangkarua hlutak tak engmo zat hmuhchhuakin heng tangkarua an hmuhchhuah te hi makdeuh main melhem na engma nei lovin himpialin an lo om vek mai ni an hun lai ngai tu a chuan thil mak tak zonga ni denderami light bulb man lai Egypt mi ta khan history kan zi angin an ziak ve lo ti chu kan thetheu ome hemi ni wang hian an nam zia rang le an nitin khosak phung in zena tamzok chu hun local zela about hen ve zena amero chu Egyptian te khan in an history ta chu hun rei tak vun thata aum theinan an theiang tokin man la ti ro a hria theini chumi turatan chuan thil zia dan hria thiam har sadeu siam chuakin
thil lem en tirnan savale ram sadang lem ta chu an history chin chianan an mang thina tunang laya chuan heng milem ker manga thusiak te hi hieroglyphics vuanin heng an thusiak omje hi tam tak hriat chhuah tonin hun kal to thil thleng tam tak kan hriat bel pha teuh thei to ni milem ker manga an thil zia zinga ngai ven hlo ber chu man laya an man thin ni om tak light bulb lem in ker chu ni in tun thleng in chui chu ala ni lo ni hetiang milem boi thlak deuh na lai chu kan hriat thei china Egypt mi te khan engtikong zong ma in tunang laya light bulb siam chuak tur khan thiamna an la nei lo ni mase milem in ker kan hmuh ero hi chuan tun light bulb om dan dik tak chiang takin an tar lang buk si ni hemi ni wang hian mi then khat chuan khovel danga tanga local omin chu mi te chuan Egypt mi te khat lo in tun lai technology hi an hrila niang an ti ni heng theory te hianin an lem zia then khat le historical documents then khatin pathian tele pathian nu te khovela mi hring nen an leng za thin tia an soinen po khan in kai hnoina anei thei ve tho mai ni ma se kan hriat thei china chuan pathian tele mi hring te an leng za thin ti hi fin fiana tak tak mu tur om lo ni heng thon thu tam tak ta hi pur poleng ang mai mai ani mela ma se kan soi chiang am bik chuang lo ni a chan chu researcher te zir chiana tangin heng milem in keran mu na temple chunga hian banga emo silinga emo intring mu tur pakhat ma om lawa chumi om zia chu helai chunga hi chuan mei chit an mang lo ti na ni an lo mang ani point an mang khat viau ti na ani mei the ni chu tiang chu lo ni ta se pin dan chung le a chevel chu engtin nge helai mun tlo tu te khan an mu theang eng chi khat engamoni an nei ni ngot lo chuan anti-run light valve angte tunari chuan heng lem ziak om zia ta hi eng chenge an ni kan la sha fiat heilawa khati hun laya an man ro man tlang lon tak entir na po ani ve thei tho mai ni chuan man ro ta chu history a mu tur om to lo wang le light bulb nen in an tak an ne wangin light bulb a kan ngai te po ni theya chu wangin hun te han kan le da usela heng lem ziak te hianin eng chiange soin tum kan la sha ve ma na ma se tunare chuan manlai Egypt mi te khanin tun light valve kan tiang hi an lo nei to rengem ti rin thua soi mai lo chu ti thei kan nei hri lo ni he thil an hmuhchhuah hian ngai ven a hlo le zuna chan chu kumkal ta te khan researcher te chuan pyramid hian eng thunun theina electromagnetic power nei angin an ngaya pyramid pianjia hianin thil ti theina engmo tak nein manlai Egyptian te kha eng pek chuna konga nasa taka tran puin tun thlenga kan la ti theilo le angai na kan hriat lo kha an ni chuan an lo thiam dei to po ani mana heng theory hi adar na sain Russian researcher department engmo sa chuan an research neina pyramid ang pian hmang hi an din hian renga research an neina an hmuhchhuah chu pyramid pian hmang hian electromagnetic wave chhun le thein Egypt mi te po kha eng pe thei turin apui po ani mana le ancient light bulb ang khi an lo hmang rengem ti hrelo mai la ngai tu na ti tam tu tur thil min hle wange ro chuan alom om ve hrim hrim ani aton khopui bo atem ti te point an soi thina ni kumsang thum zali bor vela khan ki re tangina chuan Egypt rama aton khopui hi kan hria in kan hmunga yang le he ko hi luxor khuwa tanga kilometer nga lek ni in he khopui ming hi Egyptian ni pathian ming choi phuani in an ming po hi ain ang chia maya chu history kan hmu dan po ni he khopui hi pilbo mak to angin an ngaya mase kumsang ni le som ni khan researcher te chuan khang hun lai an nun dan tlang lon kan hriat le thainan kholoi chu mu chuak le in khang hun lai khan engtin chi ange an lo khosak thin tlema jong kan hriat bel le thaita ni an nun dan phung kan hriat bel changa ni lawa manlai Egypt mi te nun phung kan hriat ngai lo engmo zat kan hriat bel le mai the ni he khopui then khata chuan Egypt rama khopui metropolis lian berle poimo ber angin angai thayang chu fin fiana an hmu dana chuan he khopui hi Egypt nam zia rang lan chuna mun nin sum do na mun pui poimo tak ani po tila kan soi sul kher om love anaton hi khati hun lai khan khopui poimo ni satlian lawa achan chu sum do na mai baka thil poimo chi sang an ti na mun nin anramin kai hruaina mai baka anram economic thlenga hong thei thil khoina munani he khopui an din hun lai khan manlai Egypt mi te khan an wang lai hun an thlen lai velani arin oma he khopui le a chevel an hmuhchhuah tang hian Egypt mi te nun dan le an zia rang tam tak a hriat theya
Masela zona tam tak chan sen lawero min hu chia thungani amero chu researcher ta chuanin beisena sang tak nein thil tharan hmuhchhuah zel taka chuan manlai ajip rorel tu ta chanchin po hriat bel thei zel anin beiseni entirnan akhina tanale nefetiti ta chanchin baka tel el amarna insuan andu na chanle anthuluk na maktak siam chungchang ang si te pokha aton lo hun le heng rorel tu te rorel hun la hi ai nan china wangin khati hun la thil thleng dik tak pi lama aton kha engwanga tlu chia nge ni kan hre thei mai theisin anthil hmuhchhuah zinga khan akhoi ber khanga iril ru lua tu comment section a khan ilo soidonia malai ajip mi ta khanin tunlai electricity kan ti mai wizawin current kan ti ang hi anlo man to iring vem ani lo point pyramid of Giza pintan an hmuhchhuah thar chungchang kha enge nge ve dan le comment lama khan ilo soi ve donia